kumzabi som pakwana khan damdoi lama thiam na chuan nasa takin ma asona zirna inzinga University of Edinburgh phei chu doctor abikin inzailam boipui tu te chuan training neina tan an hmanga khovela zirna inzinga chuan athaber pola ngayane inzailam ti tak tur chuan laboratory a utrok zai ti borvel ngot kha thil thei ani to lova mi hring ruang an zai nge angai towa chuta chuan harsatna an tok ta ne ruang zongjong hi inzaina tan manvek chu sarkarin aphal der lova miswalan ti hlum ruang te tanina thi tele fahra ruang chau in khoi turane hatia inzirna poni se hetianga ruang khoi hi chu sa khuana lama thilmoi lo taka an ngaiane kum khata mian ti hlumba ka tanina thi tele fahra thi te chu an tlem boxi ruang in dailo na hi anasa hle hetila hian Europe ram thren khata chuan mithnwai hnungjok te ruang chu inzirna tan man phalania United Kingdom a po chu man nise tin Dr. Zirlai te hian an du thei mane mase mi puinol puin an rotna chu an pom sak lo thunga thi to te za lo na ani mai ba ka nikin nia kai tho thein anom don to lo ti chu tranfunga an mangane Europe atang hian Dr. Thren khat chuan in zaina tan ruang hi an lei thin nge ngeya mase chuan an mamo na chu aphuru phalo na sa hle thunga hei wang hian na hre oma kantarlan ruang ru chuak tu te khan na an nei thei phata ne ruang ruk chua chu atame ma wangin thlan mual veng tu te chu khosang sangin an ruaya anei nung deuh te chuan an chung te thlan chu lunglian takin an khu pha a thira thlan hung te po a hluar hle bokane thi anom thar rengin thlan chu zirchiana tana atlak tolo khopa atroi deuh to thleng chu uluk taka ven thin te ani bokane ruang an ruk chua te hi ni puilai ruang chiat chaklai in boundary borvelin an thala classic lai ro chuan pound som man borvel ani tlang puyane hetianga ruang ruk chua a hluar mek lai hian damdoilama zirna science awangin tual tha mang mi pahni chu Scotland a an hran pha nge bokane England a hian ruang hi an thom hno telowa ruk ani chuan ruk na atling phami alova chuwangin ruang ru chuak tu te chuan an thom hno an latel ngai lo tlang puyane kumsang khazariat somhnia khan Ireland lam chu an economy chiatawangin real tram chau mabak an khuale tuite chu United Kingdom a mun hranga an pem dar na sa hlea Edinburgh chu an bo na sain pem khom veng te po an nei ta zelane Ireland atanga pem zinga hian lo nei tu William Herle sipai bang William Brook te po antela her hian nupui Margaret Laird taneya an khopui dai fema slama khual bu kanaya arim chiain khual zin re thei tak bak an thleng du me om lowe anin ben belna hian kumsang khazariat somni pasari November thla khan Brook ate chung kwa chu aron pem lut veta a hernen hian anin kop nuwa tual tha chu eizon na tan an mangta Brook ate inle an khual bu ka temo her ate khual buk nung lam chu che thona tan an mang thina ne Brook aron pem hnu loka hian her chuan mi khual putar le damlo boy som ngai Donald ta aneya Donald ta hian in luaman pound li chu bachungin athi sana chuwangin her chuan arwang chu phum lovin hral atum ta zo kane Brook nen hian in thurwalin akwanga chuan thingan vom khoma arwang chu University of Edinburgh lampan puin inzailam zirna a an hotu Dr. Robert Knox hena an vashalta ruang hi pound sariatanga pound som borvelin alo leisaka ahun lai chuan atam tham hle Knox hian an pahni hian ruang hral tura nei phot chuan alei du reng thu alo hriltel boka herle Brook aten chu ani lo zongin an hmangang tingai na reng a hre phalowane ruang hral thei ani ta ka chuan thlan atanga ruang lak chuain mi thatila an ruang chu hral tamai zokila a ol samzo kang ti ngai dan anei ta ruang ru chuak tur chuan leilai angaya chuba ka veng tu te an paltang angain thlan an rok tur chu hung phuitlat ani lo vek chuan lunglian taka lo del te ani phei chuan ahna a hau take mema an lak chuan hnuwa an hnu chu thup levek ka tul bokane masemian tha chuan afin fiana ber ruang chu in zaina tan chansom turin an thral toa an mi tha chu abo hani top maya
chu wangin himjok tura an ngai ane an mi tha masak te pahnih chu damlo thilek lek to te ania mi khual le in lua dang te an tiral tri yang tian hlau wang ania an ruang chu Dr. Robert Knox a hna an va hral le ta thatakin ani hian alo leisak mai boka Dr. Knox a hi ano panlaya shri ina mana wangin mit le lamdel to pian phunga po piang sual lek lek ani nge nge a ruang chu thana tanga an lak chhuwa nianga in alo leisakane ruang chu thana tanga an lak chhuwa nianga in alo leisakane mase dam lo ringot chuan daitabi khek lo le an mi tha pathumna chu kholaya in pho thin meiche pakhat tania an khwal buka thlemlu tin an thrai rui hnuwa a hnar liaka an hupsak zuita thothei lovin an thi tirane an mi tha pathum te hi kumsang khazariat somni pariat January tha a thlengane apalina chu April tha ani lea bruka wunapa Constantina ina niin no chizuar pakhat Mary Patterson chu an thrai rui phota chumi hnuwa chuan thochamin an thi tir zui le ta arwang chu boma dain university lama an phur pheya hemitrum hian an ruang lo le saktu chuan Mary hi alo threng heya bruka ta thian dun hian man chua po an hlau man viawane mase athi dana hian tharum thona hnu ma omlo wangle thochama thi chu heti lai hian engwanga thi nge ti fin fia thei ani lo wangin aleitu turte hian ngai that lo wak nei ro chu an nei lo thunga mase thi dan ne ro chu an pahni hian chik takin an zota arwang chu engtia nei thei nge an ni tia po do tan soi kwalte angai ta ne Mary chu zu ain na satawanga thi ni nan soya arwang chu Peter pakhat hne na tanga kan lei chhona ni antia Mary hi a hmel thajek ni turane Dr. Knox chuan chandar tura titamai lovin zu mangin arwang chu awong thate te a lemziak thiam te chu alem azia tir masang heng he bokane an mi thate ruang an thalna tang hian poisa an hailu tak nuala wangin an poisa hmuna chu an soifia angai ta thina ruang ru chuak tuangin anin soi mai thina ne kumsang khazariat somni pariat kumtop lama khan kuddo ril rulama chiang vaklo James Wilson chu an that lea antifu tawaklo achan chu James hi an khuwa hian alarje ka athi na chuan zona asiam tam ta hlea athi makti tu zinga hian university zirlai te po antelane Dr. Noxale a hote hian James arwang chu ringhlel ma se arwang chu zona zot koilovin inzirna tan an hmang ta mia thunga police lam an pun lo hrim bokane hetiang lai hian Edinburgh mi chheweng chu anral khel hle toa mibo anom zeu reng mai chuan nuna tiral tri hle ane James sakha brukale heraten mi sompanga an thana chi ania mase police lamin thani ti fin fiana thra anei lo wangin athina hian rin hlela manpo anom mi alawane an kutwara mi sompanga thizinga pakhat chu hera omlo lain bruka hian halo thata boundary atin damdoi zirna lama ashala heran ahria chuan hnuwa chuan thlahni chungvel chu anin bedu lova mase chokhon le chokhon ti taka tual that turin anin kopzui le ta tho thungane an mitha hnun ber chu Margaret Docherty ania Iris mi ni in kumsang khazariat somni pariat October ni somthum pakhata khan Brook chuan Ireland ta nai vai taka kan lo cheng ho to thin tin a khwal buka a thlem luta Margaret hi midang nena anin kom lain Brook chu zulei tura in soin achuaka hera ava punta ne mase che te ro chu an tho thei lo thung khwal buka chuan mi pahni en le grey te anom ve wangania poisa pe in hera te khwal buka zana variak turin antita Brokale herte chuan Margaret chu zu anin puya annu puite po antel ve ngea zanrei tolama Margaret chu thatlein arwang chu khumbula bu pol zinga anda ta ne atuka greile ente chu khwalbuka chuan anron kirle ta an pindana thei ngil aneya mase khwalbuk nei tu bruka chuan lu alo phaltat lo thungane tlailama brukom lo lain pindana grey chu ahan lut luile ta tho thunga Bupol zinga Margaret ruang chu ahan muchuak ta thu nei tu te lam apun zui ta ngalane rang muchuani ti hi heran upui khan a hrechuak masabera grey te chu an ka hupna tan kartin pound som pe ka tiama
mase grey ate hian andu talo thungane police an pun boila hian margaret ruangi ro chu arang theyang berin doctor noksa hne na khan anwada police ten aron chuizui chuan bu pol zinga halom tolova anu ma athisen ti borvele ro chu an muthungane thuan zofia trumin margaret chu khwalbu katrangin a ho ni nan soya mase bru katenu pa chuan margaret ho hun an soi chu a inang thei talova an chuile hnuwa doctor noksa in lam chu ruang omna tur nin an ngai ta ai nan vadap chuan margaret ruang chu an hmuchuak tangei bokane science lama zir chiana ta na ruang an mamona a poplai chu remchanga lain brook le her te hian mi som paruk kan thata harfi ma mi tha angam lo wangin an vai hian an ruilai veka an tha ni nain soya brook a phei chuan zu in chhoplo chuan kamungam ngai lova mombati po kachem hlum ngai lowani tina soya atual tha hian mangchia thlenin a chhok na tan rui hlolama te po atlan ni na soyane an pahni hian kumsang khazariat somni pariat november a manania thiam lo chantir niin brook hi kumsang khazariat somni pakua mipui mulaya khai hlum hania arwang chu in zaizirna tan old college university lamin an chan soma aru chu tun thlenga von that alane herero finfiana a that tok lo wangin kumsang khazariat somni pakua chuati rania azalen nuwa dumfries kholam apana an mitha chungte zinga ama lo hria anoma thatuma beina atok zuita police te ven him angai nge nge ne dumfries atang hian thruai chuanin hemin nuwa hian achin chu hriat ani talo thungane ruang lo leisak thin tu dr noksakha thiam lo chantir ani lem lova university hian thlanmu latranga ruang lak chua chu an leimai thina wangin brook le her te hian chutiang chuan an soi thina athil ti hi diklo ti chu remase a diklo na a hai chuak du lowangin an ngai ane hetila hian university chu mipuin handema dr nox po atna tangin achol pha royal medical society lama ani nate achan bokane brook le heranga chetrin science zirchiana ta na tual thatle an mantak te po hi anom nuala athen phei chu khailum te po ani nge nge chu wangin united kingdom chuan andan man lai chu athalo tinria kumsang khazariat somthum pahnia khan anatomy yak chu anpomta he dan hnoya hian zirna inte chuan mi an ti hlum te mai ba ka ruang ngai saklova darkar somli pariat chungom chu in zirna tan hian man an phal sakta ne